Kawrte thaveng pa ho titi ngaihnawm leh nuihzathlak tak tak part thi kan lo thleng leh ta. Chhiar tan nghal mawp mawp mai ang aw. Ritawl bai fak awm a. Pu Chuaukhuma khan chhun tlai lam tawhah a chak ai khawi chhum a tum a. A kut zung tangah chak ai lian tak pakhat chuan a lo chep ta tlat mai a. A chep na fu a ni ngei tur a ni. Patling meuh pawh zawi si ki sei zet hian a insut vang vang mai a. Thing vak la thlah mai ang lo ti pawl an awm. An thing vak a, thisen a per uai mai. Mahse chak ai chuan a la thlah duh chuang tlat si lo. Chhuatah khan dah la a thlah mai ang an ti leh a, an an dah ta chu a chak ai chuan thlah chuang loin a vak sawn zel a, an in a zui zel lo thei si lo, dawhthleng hnuaiah te khum hnuaiah te an inzui lut ta vak mai a ni. A bak chu ka chhiar zawm peih lo, chutiang chu lo tawk ve ta la tih Thingkung hi a hnah atangin a thaw an tia, a hnah tlak kawlh lai hian a thaw lo tihna em ni? Bai Pu Sai tawn a. Hmingthianghlim a sachek siam kha a leisak a, dal a ti hle ni tur a ni. Hmingthianga sachek han hawp chu tui lum hmuam chunga bawngpui um ang vel kan ni, zuk ti pek a Pu Sai tawn a vek chuan. Pu Lallawm Pu Lallawmthanga Lawm Mission a bawk. A fate tlangval Aizawl lam college kal hnenah khan thingtlang lam nula nalh vak mang lo neih ai chuan Aizawl lam mi no nalh deuh deuh hi nupuiah pawh an tha nge nge ang tih a ti vel thin a ni awm a. Nakinah chuan a fapa upa ber khan Aizawl atangin nupui a rawn ru haw ta tak tak. Lawm rilru deuh khan kan khawchhim lam pasal tha riah kawn khu atang kilometer hnih vel a lo va hmuak. MST service hma ke a kal ngaih lai daih tawh khan a nia. Riahkawn an inhmu a, an han inchibai ta a, a monu thar tur, a monu thar kut a vawn rual rualin Mission i ni ve em? an ti nghal ngawt pek a nih chu. Presbyterian hian Pathian hi bia ila, Kohhran dang hi chuan min be leh chhawng sela a tawk titu kha a ni miau a le, rapthlak leh pek hian hmuh rual rual a chak ai cheh. Nihna, Pu Lalnghaka kha an ti bawk alawm. Vawikhat chuan chak ai khawrh khan puk kha a rem vak lo hian a zen a. Chak ai chuan a kut zung tangah a lo chep a, a hmun rem lo bawk nen a tal chhuak hlei thei lo hi a ni awm e. A thiante chuan han puih ngaihna awm hek lo, a bula lo nghah ngawt mai loh chu. A rei tak hle hnuah chuan amah lah chuan na a ti hle tawh mai sia. A thiante chuan, Nghaka, intizawi la vawi leh khatah pawt thut rawh, an ti a. Pu Nghaka chu han ngawi vang vang a, chutah, Ngawi teh u, ngaihtuahna pawh a hre thei nia, chu an ti a. Chak ai che fuh tak mai, tuar tawh chuan Pu Nghaka sawi hi a dik zia in hriat ve ngei ka ring. Ha. Intih zawi pawh khan a thlah duh chuang lo a ni ngei ang. Kan Pu Chhuanvawra hian mutthilh a awlsam khawp mai a, amah pawn a ti alawm, field ah hian pa ho in mutthilh siak ila ham ri kham se ka muhil nghal awlsam aw. Nilai thupui pawngsual lam kaihhnawih thil zir zan khan sawi ho turah khan tunlai hmeichhe tleirawl kekawr kap tawi tak tak ha thin ho hi engtia tih nge tha ang tih kha amah Pu Lallawmthanga misawn ngei mai khan Kei chu heng ho hi ka ngei riau mai a, chawlhni tlai tlangval lo ding khawm ho ka hmuh te hian mi in pawng sual dawn chuan heng ho hi tum hmasa teh u te ka ti thin a tiin sawi ho tur a rawn sawi a, a tha ka tihpui khawp. Mi in pawng sual dawn a nih rauh rauh chuan nula kekawr kap tawi lai langa kekawr ha thin ho hi pawng sual hmasa teh u. Ropui khawp mai nilai thupui sawi zan. Ka pu duh chhunga an chaw ei tan chiah khan an ṭam hang thing hang ṭhing kuang pet lawr duah chung khan e he thil chu hing sir a ni hing sir zu han ti pek a engtihna nge ka hre lo. Awmzia ka hre tlat lo. Amah ka pi Hluni pasal Biahte Ritran Pu KM-a Pu KM-a KM-a pa ropui ngei kha. Ka Pu Cross mawi Biahte chu cheng engzatin nge thlen chhoh thei ang tia an zawhna kha. Sawmnga tha chuan a thlen thei ang zu han ti ngawt pek a mawle. Amah sawi chhuah takah chuan a ngaihnawm hle mai. VL siam eng ei thawh a? tiin ka zawt a. Ani chuan, U Lianphunga nen bike kan siam a tiin mi chhang chu, A englai nge in siam a? Aa. Kan zawk, kan zawt tak nang che a, sawi mah la ka hre chuang lo ang, khawl lam chu ka hre ve vak lo, ka ti a. Chu veleh, ka bula ke phut hlarh hlarh a thu amah hrang thang phunga ngei mai khan, kei pawh khawl lam hi kan hre tam lo khawp a, tun thleng hian puan ṭhui khawla khawl la an bah ṭan dan te hi ka pawh pha lo reng reng zu nia. Ka pawh pha reng reng lo chu nia tiin mi lo chhilh sak leh rup mai bawk. Amah tlangval van Lalsiama hi U Sanga khan cheng sawmnga tlang keng lang va va chungin sap tawng a sangha tihna i hriat chuan i ta ni mai a ti bawk alawm le. VL Siama chuan rei ang reng tak melh ngai melh a an ngaihtuah hnuah grass carp tih an chhang che a. Ai kawmthlang pa Mazuala na en vang vang hnuah nur fein Pawl hnih atanga i lei tha hming bai hat that duh loh nghawng i tuar a nih kha in a la zilh a. Grass carp a ni mai. Mizo tawng pai deuh hlek a chhiar tur. Mipa hi chu kan gene ah naute kan naute kan ngai naute kan ngai kan ti a. Kan haw a naute bulah kan mu chuang lo. Pu Chatterjee-a'n a ti a ni. Mizo chu naupang tap thlem nan saw vai hlau rawh in ti zel a, naupang pawn min hlau vek tawh a ti a nih kha. Kawrte High School zirtirtu Pu Chatara. World Cup te in ti in ti a, tui dam pawhin hneh leh chuang lo vang. Pu Ruatsanga pa min hrilh ama sawi dan takin, Ka huan lei an exam a, i huan lei a thur an ti a. A phul tur min pe hnuk mai a, a chhuah chho nge, a chhim chho nge, a tlak deng nge, a thur lai kha an sawi si lo a, serthlum hnuaiah khan chhung hnuk ringawt mai a, engati nge serthlum hnuaiah chuan i chhun ngawt a? ka ti a, a ser rah a, ser rah te a tla nasa sia, thur ber turah kan ngai ngawt Pu Zahming lo a ni kha. Ruatsanga pa Pu Zahming lo a. Te nen hmania Civil Hospital Aizawl kan in entir. Kan in entir rual a, ani Ruatsanga pa chuan a pumna vak thin chu cancer a nih a inring nasa mai a, han hnem viau ngaihna pawh a vang khawp mai. Mahse result inhriat chak tawn hman loin kawrte ah kan chhuk san ta a. Nikhat chu hmanni khan kan inbul kawngpuiah a rawn chho chu, Kha enge i natna chu an hriat sak thei ta che em? Enge lo ni ta le? tia kan zawh chu a nui suk a, a tarmit thar zet kawh va pah chuan Ler leh veu veu si an tih tak chu an tih chu a ler leh veu veu bawk si a ni. Pumna nasa cancer a nih pawh rinawm khawp tarmit lo chawh tlat mai kha chu dangdai viau a ni. In bawng sa hi in duh loh lai lai kg chanve lei in phal em in thlahrung aw. Football inkhelh dawn te hian football inkhelh dawn te hian zo artui inchhuke a inhip In han hi pawp a, a chak ta viau a, in ngai in in han tlan lut pur pur a, a thawk mai lo, minute 15 hnuah a thawk chauh ruat sang an ti. Ram reh au, kuk thu, sikul ban dar a ria, zirtirtu class nei mek an insaseng fel chauh kha, zirtawp ni tlai lam lo ni bawk nen, a thawveng zual deuh deuh, zirbu sikul kai ipte thun mawlh mawlh pa awki hrang hrang a au hluah hluah karah khan ram reh kuk a lo kuk tawk ri a lo awm emaw ni teh reng ni. Upa zet Sangkunga kha office atangin a rawn ter phei et mai a, khatiang a kuk khatiang a kuk kha a lo haw hle mai ni tur a ni. Tunge ram reh kuk a kuk rui kha hlap harh ka va chak ve, tunge sawi ru a rawn ti ther ther mai a, a tuamah khan hrian lo awm hek lo. Bakah mahni ngei pawh khan kan kuk leh kuk loh hre let leh tur khawp a fing fek fawk kha kan awm mang lo hrim hrim bawk a. A nih lah kha thinrim chhan a chhan ho a kan ngaih ai khan case rip tak buaipui ang mai khan corridor zim te khan sau zet zet khan a vei tawn sek mai a. An zinga kuktu pawh zu hre lo a, in va mawl ve le, aw le, hei hi ka hrilh ang che u. Luipui chhuah thlak kaia ram reh kuk a kuk rui rui thin, mi rawn tlak an awm ngai lo tih hi, tih pah khan a inlet vut a, a thinrim hrik thlakna atan a ti emaw ni, bang bang zer zawrh hlawm rawh u min ti zui kher a, amah Pu Zetsangkunga kha kan classmate leh kan thianpa ngaihawm tak Lianhmingthanga fam khan Pu Kunga'n a sen a ti te hi a colour a sen tak hmel bik e a ti a, a zirtir tawh ho chuan kan hrethiam em em ang ka ring. Kuk chungchang dang ramreh kuk ngaisang ka tawn chu Pu Tlangchangliana fapa U Thana of Behliang Chhip Tripura kha a ni. Lo in ep kawr a tui kawr a tuikhur inrin tawm a inri khan thlawh inri khan thlawh lai kan nei a, vawikhat tlai thimhlim a A tui rawn chawi kha kan thlamah a rawn leng nghal a, U Pui khan an ti ti mawlh mawlh karah khan U Than, i van rawn kuk ngai ta lo ve an ti a. Ani U Thana khan e Pui ka kuk ka kuk chak theihna ka lai a, ih maw ka pa riah ve hi chuan kuk hi a ning thin a, ka kuk chak lutuk hi tui chawi pahin ring lo te te hian ka kuk thin a Thlam hi uluk deuh a sak tur, sak that loh chuan ruah thimpui a lo thleng a, Tripura tlang dung lamah hau huk dul ang maiin a dum kuk a, chhum dum an kal zut zut bawk a, thli a tha vuk vuk a, chutah thli thaw an reh duk a, ral lehlam lah na mai loin chhum dum a pang aw inzial mup mup mai bawk nen, thlam bula lung te leh hmawlh te nen. Hmawlh lungte lungte leh hmawlh te nen enge lo thleng dawn tih ni awm fahran a, ngawih kar hunah chuan thlam phuar that loh lai hi rilru in a hre chhuak zut zut duh a ni. A ziak a sim deuh a, chhiar har. Hmanlai Thangmawi te tleirawl laiin kum thar ruai theh zawh a khawchhung Khaw chung tlang vela len kha chin dan pangngai kha a ni a, kum thar tlai chuan kan khaw val upa pahnih tunah pawh an la tlangval a, an in chu in ep rengin a awm. Te chuan Thangmawi chu an lenpui a, an leng haw Thangmawi lungawi lo lutuk chuan vawiin ka dairy ah chuan lianpuiin X ka thai ang. A engti zawng tak chuan lungawi lo ang maw. Dairy ah lian puiin X a thai dawn nih chu. Biri zuk hi chu a van ninawm tak ngaihtuahna kan hmang tan dawn chauh a, a thi ringawt zel. Thingpui sen hi intam tur, a sen zawng hi thisen ah a kal a, a dang chu kan zung var tur tur mai a ni. Pu Reng chhunga khan tuikuk rua khau ve deuh mai kha lo ah chhawrin a riahpui a, tuikuk pa khan a hlau lo riau mai a, a ni lah pate awm nem a lo ni ve bawk nen. Vawikhat chu an in bat ta deuh a ni awm e. Pu Reng chhunga'n ka vel dawn che mawn le an tih kha tuikuk pa lah khan cho ve tak mai khan ka u vel thei dawn mawn le lo tih khum mai si. Pu Renga tih ngaihna hre lo khan ka sat mai dawn che nia an ti leh. Tuikuk pa lah chuan chem lek ve uaih chung chuan i duh leh min sat la ti ve mai si. Pu Renga thinrim chu a haw ta ringawt a, an chungchang chu Pu Chhuanvawra a hrilh alawm. Ani chu a lo thinrim ngang mai a, a chempui hriam zet chu keng chhuakin Pu Renga thlam lam pan chuan a tlan thla. Tuikuk pa zuk hmuh ve leh min sat rawh han ti ve teh tiin sah inring lutuk chuan a tin nghal teu mai. Tuikuk pa hlau lutuk chu a khur a, ngaihdam a lo dil nasa mai. Pu Vawra lah in sah ngei a tum si, zawi te talin Min sat rawh han ti teh, i hmui phun tal pawn a ti khei khei mai a. Tuikuk pa chuan tap chunga ngaihdam a dil nasat em avangin ngaihdam nan a chalah chem dap a la nem tlum hram em em. Zawi te tal pawn Pu Zirliana kim lo chu an awm ngai lo a, kim an awm thin. Kan awmna lei chak tawka vir tih hi ka awih miah lo. Chak tawka vir te chuan Lengpui Airport a thlawhna thlawk chhuak thin te hi a tumna tur kha Kolkata lo ni ta se. Kolkata zawna rem in her chhuah hunah lo tum chat mai tur alawm. Dol tawm te hi chu saum leh ching al zar a ni nasa a ti Pu Rochhuanga'n. Engtik kum vel nge a hria khan han tui hnih ula, zawh tur mai ka hre ta lo. Bru in Mizo an thah vang nge ka chiang ngam chuang lo, Kawrte pa ho thin thawk in Tripura Kheda khua vel an zu sua sam ve deuh hlak a ni awm e. An mipa ho te chu an inremchang lai lai tangin an zuang chhuak zawt zawt mai a, an hmeichhe ho lah an tap be chel chul hlawm a. An tah pah chuan eng thu thu emawni an chham tel chiam zel a, a kal ho chuan nang sang ber an tawng i hre ber ang. Enge tah pah an chham chu min han hrilh teh an tia, ani lah chuan Hnu phawi miah loin, Tlangval te u, hmana inzuan thlak dan leh tuna inzuan thlak dan a va inang ta lo ve, an ti nih chu. An ti nghal ringawt a, Pu Lalnghaka awi lo lutuk chuan Sangbera hip hip hurei tiin an lo chhilh zui a. Tun hma kha chuan chawhmeh nei tha deuh hi chu an han hriat theih khawp a, an kawmthlangah ui an insual rup rup mai thin a ni, Bai Pu Biak Thuama saruh an theh thla thin a ni. Thalaite entawn atan, Para kei chu ziak leh chhiar ka thiam lo, ka hming pawh ka ziak thiam lo, pen hman dan ka thiam lo, mahse chemtum ka hum thiam a, ka nghei lo, mi ta ban ngaiin ka awm lo, ka into delh. Lehkha thiam ka awt bik chuang lo, Bai Pu Tlang ding a tha hle mai. Lehkha thiam lo nih vanga awm ringawt, thawk lo awm ringawt te kha tha lo a ni. Chem tum kan hum thiam chuan chem tum nen hna thawh teuh thei a ni. Sanghala kap let tawp a thianpa a lo lang ve nghal. Pathian hnenah lawmthu sawiin a tawngtai nghal. A Amen hmain a che leh hrut. Sanghal ke ding lam vuan chungin a tawngtai chhunzawm. An Amen chiah chu a thianpain a bawp vei lam a lo vuan ve bawk. A entir. Sakah reng rengin a thih chian hnuah chauh lawmthu sawi tur tha a heh lo bik. Tawngtai lai khan tlan daih ang tih hlauh alawm. I phone ka lo hmang lawk mai a tia, a neitu chuan tower eng tham mah awm tawh lo a ti. Pu Zepuia sawi ka hria. Kei pawh Manga, Pu Thangkunga leh Pu Manga kha an serthlum huan an inria. Pu Thangkunga khan signboard ah uluk fe in he huanah hian a neitu phalna loin tumah luh phal a ni lo tih kha a tar a. A hnuaiah khan signboard hranin Pu Manga khan kei pawh Manga tih kha a lo tar ve a. Rem a hre hle. Engmah a ziah ve ngai loin kei pawh Manga a lo ti ve. Manga um aiin Thangkunga um nih a hlauhawm zawk. Bai Pu Zakunga pate aia palian nih a sawi mawina. Chu, ka patea, i dam a, ka dam a, ball boot ka bun tawk min lo thawn rawh. Mualthuampa thusawi ngaihnawm lawr khawm atanga ka rawn ruk chhuah. E, master lo khal ni maw? Naktuk a keimahni inah chaw ei tur aw, keimah phapa nupui nei be dawn khang lang nih kha. Nu ho Mizo tawnga nau awih hla, mate mu mu khi ta khu ruah chu lo kal dawn e. Aizawl leh hmun dang hla tak tak a awm te pawh phone in kan be zung zung tawh mai a, tiin hma kan sawn nasat tawh thu sawiin kan ti ti a. Amah Pu Lawm Misona'n tun aia hma kan sawn leh deuh hunah chuan a ngil te pawh kan phone thei ang a a ti nizan khan. Tun thlengin kan la phone thei lo chu nia hei sanghnih sawmpanga kum ami kha. Umm Kawrte Thawveng High School zirtirtu Mathematics thiam Pu Chatara an tih kha a nih hmel. Kawng chho kha ka hria a, chho deuh pawh ka hria, chho deuh euh euh kha ka hre lo a ni. Pu Chatara hian chho deuh euh euh kha ka hre lo a ti a nih chu. Kawng chho chu ka hria, chho deuh euh euh a va lunglen thlak reuh ve kan in kan in kal kawnga ah kawngah an awm sia ka fapa nun dik a te deuh lai hian tunge i pa a tia Ramsangzuala a tia ring tawkin Ramsangzuala ti suh Ramsangzuala misual pa ti ta che hi ti ve Ramsangzuala misual pa a subject ah khan a confi ve tawk chu ni. Mizoramah mathematics ka thiam ber, in u te zawng zawng pawh ka zirtir vek. In nu leh pa te pawh ka zirtir tep a ti. Mathematics a thiamzia chu amah bawk khan a sawi fiah thiam. Kei hi chawh dikna ka ni, keimah anga chawk lo chu tumah chawk dik an awm lo ang a ti thin. A ngaihawm hle mai ka pu chu. Tun thleng hian thian thenkhat ten min kohna sang te tih hi ka pu chatar zia min phuahsak leh kohna a ni ve tlat mai, Lalvansanga. Pu Chatterjee hian min lo duhsak ta ber khan ka hria. Pu RS Pautu khan kan thutna a siam rem a, tlar hnungah min dah a. Pu Chattar a rawn lut khan, Khawnge Ramsang Zuala hi a ti a. Heta hi ka awm e ka ti a, hetah a lo thu ta che a ti a, ka insuan chhan te ka sawi a. Hetah thu la ka tih chu ka lo kal chuan thu zel rawh a ti a, Nalzawl khawtui kuk chhuan awma a thu thin a, Pu Chatara rawn luh dawn chuan thutna kan inthlak mai a, a subject ni loah a rawn luh thut hian lehkhabu pawm bawr tak hian ka tlan thla a, chhuan awma ka nam tho a, Pu Chatara chuan hei chu a ziak zo hman lo. Khatia a thenin an lo good morning lai khan kan lo intlan khalh ta thin a, Pu Chatara Pu Chatara chuan E e e, Ramsangzuala a thu ta, Ramsangzuala a thu ta, a va ropui e, a ropui ti ru an ti kher zel pek a. Ramsangzuala a thu ta. Makpuia chu Sunday tlaiah dil pengah khan he lamah nula a kuah bawk a, he lamah a dang a kuah bawk a, ring takin Ha hai! a ti a ti alawm ka pu hian a lo hmu chiang hle ni tur a ni. Vei lamin nula a kuah a, ding lamah a kuah bawk a, Ha hai! A nuam ti lutuk khan Ha hai! Nga hriat chhuah ka nei. Ha hai! U Biaktlinga ko Thangzau a tui khuah thlang ami khu ui dum kha a vul a, vari an ti tlat a. Chuan a ui chu lei an dil a, engzah in nge i phal an tia, a ni lah pek chuan e i i i i India pawisa in man lo, Bangladesh pawisa tlem tel ngai an ti tlat a. Chuan vawikhat chu a ui bawk chu a lo chhoh pui leh a, Kha i ui elaw, va tha ve, an ti. A ni lah pek chuan, E, ui e, ui teh reng mai, an ti pek a. Kha i ui elaw, ui e, ui teh reng mai. Kan naupan lai chuan heng te hian lar hle. Tractor, TMB, Katrawl hlam, Bung veng, Darnam veng, eh ka chhiar hle. Local tournament, Zing Exer, Annual Sport, Ringtheh, Community Hall, Social Meeting, Tuikang nghah, Kawrthawveng, Tuitai, Sikul naupang curfew, Exam pui, Thingpui Sitawl, AO, Kuata, High School Field, Pu Huliana Tuikhuah, Sahthar, Pu Biakthuama Zip, Pu Biakthuama Zip, Pu Rana TMB, Pu Pangte Tuikhuah, Patarakawn, Kudam, Pu Rova tuikhuah khawhthla Park Boys, Ianguin, Hmar Veng, Pu Makte Dawr, Pu Zova tuikhuah Ruala Pali, Vanghmun. Sava ka veh hian thingkung a ke ke a tih leh ma a tih inziak kung a mi hi ka perh thla thei lo reng reng. Hmanah khan thingkung ah hian ramah te hian an kal ila thingkung tin mai ah hian ke ke a ke ti tih kha lo inchhu zel a. Ma a tih tak kha chu ka hmu ve vak lo. Keipawn khawi khawi a mawni chuan ke ke a ke ti tih kha chu Ka chu chem hian ka kher thin. Lungah te maw thingkungah te a la reuh lo ke ke a ke ti tih kha kap kima kawr te tih na aniang. Hei pu Chatara bawk a ni. Aizawl bazar-ah dawr pakhatah khan ka va kal a, hei thil eng emawni ka duh zawng kha ka va zawt a, dawr nghaktunu khan chu chu kan nei lo a zo tawh a ti si a, ka va chhuak leh ta mai a, dawr atangin ka chhuak ve leh khan kha nu khan ring takin Hei Vaia kan nei leh zawk a lo ti vak mai. Hei Zoe e a ni maw? Ka ti ve duh tep a ni. Mizoramah kum 30 chuang ka awm tawh, Vaia tih ka duh lo re reng a ti a ni. Inti vai miah lo tihna a nih chu. A inti Mizo. Mizoramah kum 30 chuang ka awm tawh, Mizo ka ni a tihna ang deuh a ni. Thereng a lo hram a, bengchheng hle mai. A mawi viau a, engemaw chang chuan. Mi nu pawh biak chhiat loh tur an pasal te nen an inthen thut thei tlawm lo an a ti. Ni thei em em ang. Mi nu pawh biak chhiat loh tur an pasal te an thi thut thei te pawh an ti a nih chu. Pu Changliana Chu a Pu Changliana zawng chu chalah tak kah zel tur a nia, an tla duh ber. Pu Zakunga'n, I awmna atangin thlang lam hawi tlat ta se, a ti a. Pu Changliana chuan, Chu pawh ni se chalah tho kah tur, a ti a. Riah buk an sual ta, an buk sualna atanga thlang lamah chuan zawng chu an lo kal ta ngei mai a. Pakhat chu thlang lam hawi hian thing zarah chuan a thu vang mai a. Pu Zakunga chuan, Changlian, khulai zawng thlang lam hawi khu a chalah chuan han kap teh le, a ti a. Pu Changliana chuan uluk taka zawng, uluk tak chuan zawng thlang lam hawi tlat chu silai chuan an tin vang vang a. A duhthusam zana a tin hnu chuan aw thian ni awm takin, Ehem! an ti a. Chu veleh zawng chu rawn hawi chho ve zak mai a. Chutih veleh silai chu an hmet puak thuai mai a. Zawng chalah tak chuan a kap fuh nalh mai a, a tla chiang hle ni tur a ni. Pu Zakunga chuan, In sawi thiam hle hmasa lo la chuan i thiam ka ti ve mahna. Fak duh lo, ṭan ngai ṭang ve tlat. In sawi thiam hmasa hle hle lo la chuan i thiam ka ti ve mahna. Umm a nih hi. Thlang lam hawi an thut tlat pawn tin vang vang a ehem tia rawn hawi ve leh khan a chalah tak lo kah sak mai tur a nih chu. Hei zet chu le a tlangkawmna hian tlangval Lalvansanga Pautu leh tlangval Zamuana Ralte ten Pu Joseph Ralte an ngaisang si a, a insawi theih vel vanga an ngaisang lo der vel thu khawchang a va ang em tih a ni hi. Nge kan han chhiar leh a. Pu Thanhliran a ti alawm, kan tlangval chhuah dawnin tukkalh tuidamah khawmpuiah kan kal a, zaipawl kan ni a, kekawr tluan te la awm vak hek lo, puan kan veng mai a, kan han zai ta a, a thenin kawr an ha lo a, Thenkhatin an hak chhun pawh an kilh pum lem hlei lo a. Kan thian pakhat phei chuan kawr ban tluan a ha a, mahse sana a bun avangin a sana lang chiang thei ang ber turin a kawr ban veilam chu a hlim chho vah mai a. Lehlam chu a tluan a dahin a kilh phui ang lawi bawk a. Kan han zai ta a, kan ro hulh hian ka hre mai a. Kan zai zawh chuan chairman chuan, Zai pawl pawn zai mawi tum se, pangngai deuh inthuam te tum se a lawm a lawmawm hle awm e, a ti e. A ti alawm. An nasa awm nuai nuai a thenin kawr a ha lo a thenin kilh pum lo te a then kawr ban lehlam thlep an ni nuai mai dawn a nih chu le. Zai pawl pawn zai mawi tum se pangngai taka inthuam. Tun tum atan chuan khati zawng kha han ni leh phawt mai sela, ka thu lakna chu hei hi a ni a, a chhiar duh tan hemi group ah hian a awm tho bawk a ni. An chanchin ngaihnawm tak tak te kan hriat zel theih nan Kawrte Thawveng pa ngei te pawh kawm kan la tum dawn a ni.